Samuela le khabu pakhatna bung som palina tin heti hi ania nikhatchu sola fapa Jonathan chuan aral thuam keng tu tlangwal hna chuan hote le lamral Philistia miral veng tu sipai ho omna son ivakal te ang atia nima sela apa chu akhil lava tin sola chu gebea ram mor lam daya migrona pomegranate theikung hnuaya a oma tin anhe na mi omte chu zaruk emola yan nia tin silo khoa a lalpa pui thiam elia fapa finehasa fapa ikaboda unau pa ahitupa fapa ahija chu pui thiam korha in a omve a tin Jonathan chu akalti mi puite chuan an khelova tin Jonathanan Philistia mi ralveng tu sipai ho omna kal atumna kon inkara chuan ale lam le lama chuan lungpui to lot a oma apakhatap ming chu Bozes ania pakhatap ming chu Sene ania lung to lot pakhat chu Mikmas zone mar lampanga om ania adang pakhat chu Gibea zone chim lampanga om ani tin Jonathan chuan aral thuam keng tu tlangwal hna chuan ho sertan lo ho sipai te omna so nikalte ang lalpa chuan thil minti sakmial ma na lalpa tan chuan atam emo atle memo a chandam chu eng ma thailo na omve chuang si lova atia tin aral thuam keng tu chuan hna iril ruwa om ang tak chuan tiro ngaite iril ru chia chu karil ru ani atia chuti chuan Jonathan chuan hote an hna son kan vakal kayanga kan va in lananga tin kan hna in hna kan local ma lo chuan lo om ro minti chuan kan huna chuan kan ding renganga an hna kan cholowanga kan hnen lama hian lo choro an ti ro chuan kan chowanga lalpan kan kuta min peto ani ti kan tan chin chiana niang atia tin an panhi in Philistia mi ralveng tu sipai te mua chuan an va in lana tin Philistia ho te chuan enteu Hebrai mi te an bi ruk na khuar khurumata an lo chuak ta an ti a tin ralveng tu sipai ho omna mi te chuan Jonathan ale aral thuam keng tu chu lo chho ula thil engemaw kan lo enti rang cheu ti in an lo awa tin Jonathan chuan aral thuam keng tu hna chuan miron zui choro khai lalpa chuan an ni chu Israel ho te kuta apetani ati a ti chuan Jonathan chu akut le ke thoin alon chowa aral thuam keng tu chuan azuya tin an ni chu Jonathan ma a chuan an tlu zoya aral thuam keng tu chuan aron that ve zela chuti chuan Jonathan ale aral thuam keng tu win an tha masak ber trum chuan trin chan ve hmune mo vel tura hian mi som hne molai an that ani tin an ria hmuna mi te phula mi te mi pui zong te chu an khura ralveng tu sipai te le lam tham ho te po chu an khur ve a tin li rang hi nga chuti chuan namen lova khurna alo oma tin Benjamin ram Gibea a solaral veng tu te chuan an han thlir vela ngaite mi pui te chu an tre dar huma le lama an chawai nuai maya chuti chuan sola chuan an hne na mi pui om te hna chuan tuna hian in chiar ula tu te nge kim lo han en te u khai ati a tin an han in chiar chuan ngaite Jonathan ale aral thuam keng tu chu an lo om ve talova tin sola chuan ahiza hna chuan pathian bom chu han la ro khai ati a chumilai chuan pathian bom chu Israel a thla te hna om ani a tin heti hi ani a solan pui thiam a biak lai mek te chuan Philistia mi teria mun lama boimur murchu azual ta deu maya tin sola chuan pui thiam hna ikut la ro atia tin sola le anhna mi pui om zong te chu an kal khoma in dona chuan an kalta a tin ngaite
an ma ni le an ma ni khan dain anin beita chiama ti chuan an boi ta nuai maya chu ti chuan chung lai ram ve lami ria hmuna han kalve tun malama Philistia ho lama trang Hebrai mi te po chu Sola le Jonathan an hne na Israel mi te lama chuan an lo pakai le ta a chu tiang bokin Ephraim tlang rama Israel mi biru zong te po khan Philistia mi te an tlan bauti an lo hria a an ni po chuan in dona telve in an zui ve tangat ngata chu ti chuan lalpan chu mini chuan Israel ho te chu a chan him ta a tin bet aven thleng rokin an beya tin chu mini chuan Israel mi te chu an mang anga nima sela sola chuan kan mel ma te chunga phuba kalaka khua alo tlai lam ma a tu point cho ai chuan an chia dong ro se ti in mi pui te chu avava chu ti chuan tu ma in cho reng a tempo an tem mi alova tin mi pui zong te chuan ram hnuai an va thlenga leya chuan khoizu te alo oma tin mi puin ram hnuai an va thlen chuan ngai te khoizu te alo luanga nima selatu ma in an pirlo mi pui te chuan checham chu an hlavani nima sela Jonathan chuan apa in mi pui te chu chechama avaulai a revelova chu ti chuan atiang ken mor chu khoi thlara chuan a vidlu ta apira ti chuan amit meng alo fia ta a chu ti chuan mi pui zinga mi pakhat chuan a bia a ipa chuan mi pui ho hi voina cho e piang chu an chedong in omro se ti in min vau tlata mi pui te po an chau hle reng mai ati a chu ti chuan Jonathan chuan kapa hian mi te atimang ang mai ani himo en ta cheu khoizu tlem te ka han tem mai awanga kamit meng alo fia ta zia hi mi pui hian an ral lak thil hi an hu apiang voina hian an duin ei thei phei sela chu avana sale zual don em chu mi awang chuan Philistia mi te chu kan tha na sat thei lo pha ni hi ati a ti chuan chu mini chuan mikma satrangin Aijalon thlengin Philistia mi te chuan beya tin mi pui te an chau ta hle maya chu ti chuan mi pui te chuan an ral lak thil chu abo in an bo a beram te sebong pa te sebong no te an mana leya an tilhuma mi pui te chuan a thisen chopin an ei tamaya chu ti chuan ngai te mi pui te chuan thisen chopa ein lalpa chunga thil an ti sualta ti in sola chu an rila tin ani chuan vervek takin thil in ti ani voina hian lunglian tak miron lum sakru ati a tin sola chuan mi pui zinga chuan vagdar vekula an hnena mitinin asebong le abiram kan hnena ron la sela heta hian ron tal sela eiro se athisen chopa eya lalpa chunga thil ti sual lovin ati e vatiro u ati a tin chumizan chuan mi zong chuan ma ni bong pa an ron kai theva chuta chuan an tala tin sola chuan lalpa tan mai cham asiama chu lalpa tana amai cham siam masak ber ani tin sola chuan zana Philistia mi te zukbei ila zing kho en thlengin irokang ukhai tuma reng izu asuang u ati a tin anni chuan tha iti anga piangin tiro anti a puithia mero chuan hetilaya hian pathian in naite riang u ati a tin sola chuan pathian arona Philistia mi te chu kazuk beyangem Israel ho kuta ipe angem ati a nima sela chumini chuan achang lova tin sola chuan nangni mipui ho tu zong te chu lo hnai te ukhai voina hian a eng pera nge kanti sual hriat chua tum te u Israel ho te chandam thin tu lalpa nun na chalin ka soye ka fapa Jonathan thil tia po loni sela athinge ngei turani atia nima sela mipui zinga mi chuan tu ma chang reng an omlova
จุติชวนอิสราเอลเฮาซงเนนะชวนนังนี่เฮาฮีอารังอินอมคอมอุลาตินเกยเลกฟปาจนาธนาฮีอารังอินกันอมังเออติอาตินมีปุยเตชวนโซลเนนะทราอิติอังเปียงอินติโรอันติอาจุติชวนโซลันลลปาอิสราเอลเตปะเทียนเนนะชวนอดิกตักจูหันติลังเจอติอาตินทุมวอร์จูจนาธนาเลโซลจุงอาชวนอัตลูอามีปุยเตโรจูอันฟิลีมาตินโซลจวนเกยเลกฟปาจนาธนาเทนานทุมวอร์อูอติอาติจวนจนาธนาจุงอาชวนอัตลูอาสุติจวนโซลจวนจนาธนาเนนะจวนเองเงนีอิติมินทริลโรคายอติอาตินจนาธนาจวนริลากะเตียงเกนมอรินคอยจุดเลมจูกะเต็มเงยมายาง่ายเตกะทิงเงยตูรนีอติอาตินโซลจวนปัทเทียนินอติตีอินติไมเซลาจูอายนาซาโปอินอิทิงเงยเงยตูรนีจนาธานอติอาตินมีปุยเตจวนโซลเนนะจวนอิสราเอลเตจิงะเฮชันดำนารอปุยตักทกตูจนาธานฮีอธิยังโมนายลเวลลปานุนนชาลินกันโซเยอสัมใจขัดโปฮิเลยะอัตละเล็กลวังไว้นาเฮียนปัทเทียนทอปุยนีฮีอันตีอาจุดจวนมีปุยจวนจนาธานจุดที่เราตูรินอันสันหิมตาอาจุดจวนโซลันฟิลิสเตียมีเตอาจูกีร์สันตาอาตินฟิลิสเตียมีเตจูอันมานีอมหุนละมาอันกัลตาอาจุดจวนโซลาอิสราเอลหูจุงเราเรลตัวอาหันจันจวนกิลตินะอเมลมาโมอาบหูเตอโมนัทฮาเตเอดอมหูเตโซบาลลหูเตฟิลิสเตียมีเตจูอดวาอัตเลกนลมาเปียงมายาจวนเนเซลมายาหวยตะกินเบียอามาเล็กมีเตจวนเนอาอิสราเอลหูจวนมาอันนี้รกตูเตกุตตาอัชันสวกอันนี้โซลฟปาเตจูจนาธานเตอิสวิอาเตมัลกิสัวเตอันนี้อาตินอัฟนูเตปันหิมิงจูแหงฮีอันนี้อาอุปจอกมิงจูเมราบีอันนี้อานาอุปังจอกมิงจูมิกาลีอันนี้โซลานุปุยมิงจูอาฮิโนอามีอาฮิมาซาฟานูอันนี้ตินอาสิไปเตหูตูมิงจูอับเนราโซลปามีเนราฟปาอันนี้กิซาจูโซลปาอันนี้ตินอับเนรปาเนรจูอบีเอลฟปาอันนี้จุดที่จวนโซลดำชุงจงจวนฟิลิสเตียมีเตเนนัสตักไม่นอันินดาวทรีนาตินโซลจวนมิจักเอโมมิฮวยเอโมอมูอเปียงจูอัลลาเซลทรีนันนี่